Khawzawl ram chung khwai lui bula chulukna ma Cr.PC mi thi mu ani a na rap thak le danglam tak thenga nu pakhatin Vahnu kumsom palimi chu ram an ria na thlama soi sahlum kumsang ni somni pani February ni som pakwa khan Khawzawl poi mun kona thlam pakhata Cr.PC mi chu thia char ania police te chuan ama thattu ni nge riat ani chingsian zawi zu chip veng Khawzawl chu manin tualtha Thubelh section 302 IPC le police ma a dot soi Thubelh section 182 IPC te an charcha court ma a an thruaita ani tualtha tuapu chingsian zawi hian police ma a chanchin soin ama hi na lan khochuak ni in Champhai bethel venga apema kumsang ni somni December thla khan a pasal nen in trenin Khawzawl anu azuk fin le a Khawzawl hian pasal dang nei le in thlani thum nu vela chuan anu damlo na awangin anu ina bok chuan a hole a heta hian awa te pahni nen an cheng hota ani ti soya athu soidang chu Thuhretute Thusawi kan ron bel don ani Thuhretute pahni na hi puke silal ro chara ni in police constable ania thil thlenjing kar hian tuisan phai police check gate Khawzawl a duty a heta duty lai hian chingsian zawi hi ron kalin nizana an thlama awa anu nen an riak ti soya zinga chon awa anu chu alo thider mai ti soin ama chu amangang ema tranpui turin aron ngen chiama ti chuan OC a phone wata OC chuan police station a ron hruai turin atia police station an thlen chuan chingsian zawi chuan a in pon na chu thlak le in tu tenge an ni a hriat lo mi pathum ten awa anu chu an ron po chho thu a soile tadeya hemi nu hian Thuhretute pahni na hi duty post a le le ta ani Thuhretute pakhat na hi inspector kelal lunani in ani hi FIR thelu tu ani a soidan angin han soita ila February ni som pakwa sang ni somni pahni a Khawzawl police station a ka duty line meiche pakhat chingsian zawi chu police station a aron kala ama che ni in awa anu Cr.PC minen an lowa fe in an thlama an ria thule tailam daruk le dar sar in kara tu tenge an ni a hriat lo mi pa pathum vel an thlama lokalin mi pahni chuan awa anu chu an ron pot chhoka mi pakhat nen chuan an in sual thunga chu pa chu arui em awangin akut le ke a phora thlama chuan da in awa anu chu zong turin a chua santa a zankho a zankol nu in atuk zinga thlama a le chuan ami phor be chu alo thi ti hreta ti aron soya ka tho puite nen chuan thil thlen na hmun poi hmun kon chu kan pan ngala chingsian zawi thlam soi kan va thlen chuan mei cherwang hi kan va mu a puan nuam hian alo in kho a ruang chu bok khup zonga lo omin akut chu thomhno le wire dumin alo in phora a ke po thomhno in phor alo ni a ngonga nam hrui alo in val boka amal pui ding lam le khupa duk a om boka akam sir ve lam atangin thisen alo chhok bok ani ti chuan mithi rong chu district hospital a postmortem examination turin kan la kan han thriat chen chuan mithi chu Cr.PC mini in report ron petu chingsian zawi wa anu alo ni a police station a kan le chuan chingsian zawi chu thilom zia kan han zot chenga awa anu chu athat ti a in pong le ta zoka victim hian thing a fom thlem awang le pon batri chu midang biak nan a man lo vek awangin a thin rim chuan a soi sata a akut akele ngonga te hian ama nge hian a phor ti a soi bokani Thuhretute pathumna PC Vahnu puile Thuhretute palina bilal tran puite hi witness annia ama thu soi kan ngai thlak tenen khan an thu soi hi ainanga tin police in evidence satana thilpoi mo rang an lak lai hian Thuhretute anni bok ani Thuhretute pangana hi puvi elcha Ralte ni in case IO ania investigation atina chingsian zawi chu thu azot fia heta hian chingsian zawi chuan anu le awa te pahni mingthan moi le Cr.PC minen Khawzawl zu chi venga an chen thu asoya February ni som pariat sang ni somni pahnia chuan awa anu Cr. ni nen chuan thlai eng ilo laturin lowa an fea an thlen chuan azu upsa chu la chuakin a han thlora khat a thlor chuaka chome turte a han lak zok nu chuan eirong a bola bol pa chuan zu chu alem pa boka
Vahnu chu thing a fom tira a fom tlem lu tu ka wang chuan a hawa phone a khoi reng po chu a battery lo a hlo awangin da turin a hril boka ka thini chu a thinarima a ron namta a ani chuan choi ma a boina siam lo tura a lo hril po chuan ka thini thinrim chu tho thutin a ron sualta a an hanin sualta ka chuan ani chu a lo chak jok sia a kut le ke a te chuan thomnorem chang changin a phura a kut chu werdumin a phur bela a ngonga nam hruin a phur boka chutianga phur chung chuan zan khuwa in chuata chuan amut tir ta a zinga kaitho han tum chu ka thini chu alo thider to maya ti chuan police omnalam apanta ti asoya case ayo hian postmortem examination report tarlang halin victim chu boruak tlak cham wanga thi nia tarlan ania judicial magistrate first class Champhai ne natangin section 164 Cr.PC manga thil tisol tuapu in puanna record chu ayo hian adong bok ani tichuan court chuan section 313 Cr.PC mangin thil tisola pu jingsian zowi chu thiam thusoi hun a hon saka amasa in Khawzawl police station a thusoi mi pathumin an thlama an lu chil ti chu adik lo ti apom phota Vahnu a soi sak chung changa ero chuan ka Vahnu chunga ka che dan hi ka hreto lowa ka rui lu to ka ngai toilet po hian engtin nge ka ti ka hre chok zo to lo zinga ka han tho chuan khatiang khan alo om tamai si a kamang ang chu police check gate a kalin anni chuan police station a min hroita ani atia thlama hian chu a thlor ngei ti chu a soi boka court in soi bel du anei le nei lo azo chuan thil thleng zong zong kha ka zu thlor le in wangvek ania ka thil ti kha aza pui omin ka in chhir tak zet ani ati pokani Sarkar ukil chuan chingsian zowi chu ama thusoi atang le Thuhretute Thusawi atang po in thiam lo chantir thei ani atia he thi na hi murder ngei ani ti in court chu section 302 IPC le section 182 IPC manga chingsian zowi chu hrem turin angena lelam ukil ro chuan chingsian zowi tol tha dan chu murder nilovin culpable homicide ani atia section 300 IPC a chuan murder omzia soifi ania a soitum ber chu ti hlum tumna intention anem tikha ania thil tisol tu pu hian azurui thin thok thutin he thil hi ati ti chianga victim hi atum sa re wanga that anilo atia a soizel dana chon chingsian zowi hian Vahnu atha dan hi ama in pon na ngei bak evidence dang engma a omlova thil tisol tu le victim te hian in huat lok na po an nei lova an fe dun lop lopa tha tumna ril ru engma anei lok mi lo ti soin section 300 IPC a exception 4 a khan rin lu thei ani atia clear tu ten kan thria thiam theina section 300 IPC exception 4 chu han soita ila in rin lok na em po omlo in niele mo in ti boy emo atanga voile khata thin thok thut awanga thina alo thlena a that tu hian hlokna anei don wang ani emo rong tak le rap thlak takin victim chu asoi sa emo te ani lo chuan culpable homicide ti tur ania murder ani lo ti ania tuntum case a po hian hetiang che hi ani awangin section 302 manga shrem tur nilovin section 304 part 2 of IPC manga shrem jok tur ani atia thil tisol tu hian Vahnu hi athat ti chu apom thlapa ama in puanna po azu thlor thar chu alum laia inin an ruya anin hnialta a Vahnu chuan chingsian zowi chu nemin anin ti boy chhun zoma Vahnu chu anam thlua akut le ke a phura nylon nam hrui chuan a ngonga a phur boka ti nat chu atum ngeya ti hlum em tumna ero chu anei lo thunga nylon nam hrui hian voi khat chuna takin apota ma se a thla dul le ngala chumi nu chuan ama po chu a rui wanga chathlangalin atuk zinga a han har chuan Vahnu chu kaitho a han tuma ani chu alo thikhong reng to sia man mo takin police station apanta ti te soile boka chu wangin tol tha hi tumlok reng wang nilovin thin thok thut che ani je alangani ati pokani
court chuan thuthelu sang te uluk taka angai thlak zo nu chuan hetiang hian zawna pathum a siam ta a pakhatna chuan chingsian zowi hian Vahnu Katrin ti biak siam hi tumreng wangin athat nge tumlok lem lovin athat tite pahnina chuan police ma hian dot soin section 182 IPC hi abo cherengem tite pathumna chuan chingsian zowi hi section 302 IPC le section 182 IPC mang hian shrem thei aniem tite chu zona asiama zona pakhatna chungchanga hian court chuan thil thlendan chu uluk takin a ena thil tisol tu in puanna 164 Cr.PC manga rekota chuan athat ngei ti chu achiang renga ama poin na pom thlapa ma se atumwang reng aniem ti chu angai to le ta e thil thlenga hian a hmuna thil thlendan thretu om chun chu ama thil tisol tu zong hi ania athu soi atang hian thutlukna siam angai don ta a section 164 Cr.PC manga a in puan na le section 313 Cr.PC manga court ma a in soi thiam na atanga alandan chuan ahma saberin victim laka hian athin rim chan hi pani omin thing a form tlem wang le mobile phone battery a khoi lo wang ania chu in hnial pha na atana mangin anin sual ta a an pani chuan an rui ve to boka ti chuan Vahnu aya achak zo ka wang chuan akut ke le ngonga te chuan a phor ta ani thil tisol tu in puan na pani te hi vai chuan inang chialo ma se a in hlat lo hle a thil ti sual a phalo boka chu wang chuan he atul tha na hi voi le khata athin thok thutina ati ni in court chuan angai ta ani section 300 IPC exception 4 a soi angkhan victim ati hlumawang hian chingsian zo hian lokna chartur pakhatma anei lova rong le rap thlak takin a soi salo boka chu wang chuan tumlok reng wanga that murder nilovin thinrim so phuta wanga that culpable homicide zoka chuan court chuan angai ta ani zona pahni na hi police ne na athu soi masaber mi pathum kan thlama an local ati wangkha ania heta hi chuan ze brol lovin police te thudik lo a hril chianga ama ngei poin athu soi hi adik lo ti a soi zui ngal bok awangin thiam lo chantir ania zona pathum na chungchanga chuan court chuan chingsian zowi thil ti hi murder nilovin culpable homicide ta anga awangin section 302 IPC nilovin section 304 part 1 of IPC chu abo chezok ti apomta a chingsian zowi chu section 304 part 1 of IPC le section 182 IPC a chuan thiam lo a chantir ta ani September ni som pathum sang ni som ni pathuma chuan sentence hearing nei le ania section 304 part 1 of IPC hi tumlok reng wang nilova tual thana ni in a hremna hi kumsom thleng lungin tan le poisa choi thei ania section 182 IPC hi police ne na thudik lo hril thubuai ni in tharuk thleng lungin tan theina le cheng sang khat choi theina ani boka ti chuan court chuan heng section pahnia hian ana theiang berin chingsian zowi chu hrem ve in section 304 part 1 of IPC a hian kumsom lungin tang turin le cheng sanga choi turin atia apek theilo chon thlakhat dang lungin na tan bel anga section 182 IPC a hian tharuk lungin tang turin le cheng sang khat choi turin atia apek theilo chon nisom atan bel don bok ani heng hrem na pahni te hi cherbel bom concurrent tur ani don ani tlomngai he channel miron thlir saktu te zong chunga lom thu ka soi tak mewa comment lama case ngai nom tur tak te in request a kangkha kangai lu in thra ka ti emema ron ti zel theita ula ma se an mingte chiang de ulakin zuna oldan minon thil theita ula lomin kan renga request then khatero chu court in alarel zo chi alote anama tin then kha chu investigation stage a anti top tak court a lut phata chi alote po a om boka kangte kha video siam ve shim tu kanamani chon asiam thei thawa amaro chur ka hretui big don lowani ti kha chu min thia chaksa ka du a to bera chon min du sakna zonga lom thu ka soinan le molani kalome